He mite hi kawng sirah an lo spot a, an lo thli mek a ni maithei ni. Chutia an spot lai tak chuanin tihian Kohhran mi leh sa ten an va man fuh an tawngtai khum ta a ni e. Eng ang taka thil tam hi nge thil mak tak tak thlenga video record hman si loh a thleng ve ang tih ngeihna pawh kan hriat loh hi. Awm ang le tih hi ngaihtuah ve ngai em? Tunah chuan mitin in phone kan call vek a, kan duh duh kan record thei a. Thil mak tak tak te hi kan record tel zel chu nih hi. Tiang chu ni vawinia hian Mizoram chhung ngei a kan motor kawnga thil thleng te ang chi hi kan en ho dawn a ni. A hmasa berah chuan hei hi nia. A mak hi ka ti zawk a ni he, he video ka hmuh tirh hi chuan kan chhiar ang. Pamal sawma ka ni pasal ruang awm ni kan chhungkua hi kan van duai khawp a, ni kum hmasa kum tawp lamah ka ni pasal a boral a, a kum leh chiah kum dir lamah ka pa boral ve leh a, thlanga vel a inkar a tla a, colony deuh deuh colony deuh reuh a awm kan nia, chhungkaw thum awmin pa ber theuh an boral tawh ehe. Khami a boral dan kha chu thu hran ni ta se, he a ruang awm nia mitthihna kal tam turu zia hi ka la hmu ngai lo. Mizoramah hetiang anga mitthihna kal tam hi an awm lovang ka ti lova, amaherawhchu ka hmuh ve chinah heti em a tam hi chu ka la hmu ngai lo a ni, ka kal zau lo te pawh a ni maithei. Tam tak a ni, an chhungkua hi an thlamuang deuh sawt hial te in ni ka rin ni, mahse ka hre lo le. School kan kal dan a nih khawp mai Khute government school ho an nia Hei ha ka khawngaih hlawm reuh lutuk. Durtlang leh Sihphir inkara school naupang te kal dan bus an chuan dan mawlh hi ka fei khawp mai a. Road safety an pal zut ti tih chu ni deuh ber a, hetiang anga chuan hi phal miah lo nia chunga beh te, a sira beh ang chi te hi. Amaherawh chu dinhmun te a inang lo va, duh duhin motor kan nei bik si lo va, a chang chuan auto ah te pawh thingtlang lamah te pawh a niang kan inhnawh chang te a tam thin a ni. Amaherawh chu hei hi chu tlem chuanin an ti mah mah deuhin ka hre ve a ni. A hlauhawm hle mai a, tuimaw hi han tla zeuh palh sela a hnung ami ten rawn sut keuh palh se thi ta se tu mawh nge ni ang, tu nge kan mawhpuh ang tih hi in lo ngaihtuah ve dawn nia. In fate ni ve ta se in ngaih a ngam kher ang em maw? Hetiang hi chu tih loh hram a tha a, an school te leh sorkar tangkawpin hetiang anga school naupang te kalna tur an ngaihtuah hi tha khawp mai. Thil thleng ngai lo chu ka ti dawn lo, mahse camera leh video ngei a lak fuh a Mizorama police in motor an um a lak fuh hmasa ber a ni thei mai ngem a thleng ngai lo chu ni lo nia an um fo mar chu hetiang anga police chase an tih ang chi sap tawng takin maw vawikhat na ni hial mai lo maw ka tia engvanga um nge a nih erawh chu ka chiang ta bik lo a Aizawl khawi lai veng emaw tak ni awm takin a lang a phakar kan ti dawn nge a fing kan ti dawn nge a ni helmet a lo khum lo a nih hmel a a hre lawk lo em ni aw ka tia. Pah traffic police awm tur hi lo hre lawk lo te pawh a ni maithei a traffic police hi din loh ngai loh na ah lo ding thut pawh a ni maithei a ka hre bik lo le ka thiam khawp mai scooty chhia hian a nawr hmak mai a pa traffic police tan pawh hianin va man ngawt na tur kha a vang ve ta riau mai ni amaherawh chu nuihza thlakin lo awm viau mahse la helmet kan khum te hi kan tana himna zel tur a nia. Hei helai lo tlan thla pawh hian en ta ula, mawl leh at a inpawlh ka ti deuh a, a kalna hi zawl se chuan a zia, zawl pawh a ni lo chhuk lutuk maiah khan kawi sual zeuh se mi pakhat va su ta se aw khatiang te kha a lo ngaihtuah a. A tih chi vak lo a ni. A a sual viau a ti a, va tih hrep tur chu ni lem lo a mahse thil tih chi loh tak a ni. Tuk dawn a, chhuak thei em ang chu maw? Bungraw in phur ring lo thei bawk si lo a. Aw tuk chhuak. Mamit lam a niam nge khumi Silchar road khu niang khawi khaw khawi khaw road nge ka hre leh ta miah lo hriat awm chuan lo comment ta ula. A nui zat thlak ang reng khawp mai a, hei a a hne awm a ni kawng chhia hi. Kumin fur phei chu an na em em mai lenghal a fur hi ruah tui tam em em lei min kawng chhia tam em em turu lutuk a. Tihian truck hianin a hnuk chhuak a mahse a duh aia thui lo va hnuk chhuak palh a ni maithei a ni. Thinrim nasa maia han en chiang teh u. Ka scooty ni ta se, a ti tutu pa hian chutiang khatiang ania thil thlen dan hi ka tihsual ti ta se, awi harsa ka ti ve ngawt ang mahse hei cctv an lo la fu a. A tum ni miah lo leh rilru chhiat vang ni miah lo khan scooty pathum kha tlu ta der mai a ni. Palh hi awm ve ania palh hi sual vang ni miah lovin kan fimkhur hi ngai em em mai a ni. Mihring tang rual tan han khawh tak tak kan han tih tak tak chuan an lo chak thei khawp mai khawl ang mai hian an lo chak thei ni hei pawh hi truck a nih hmel a tlan liam a a rit dawn a nia mahse an han che tak tak mai chu hei an pawt chho awrh awrh mai a ni mihring thil tih theihna hi a lo mak khawp mai kan tan ho tak tak chuan thil tam tak hi kan lo ti thei a ni tih chiang. Motor kawngah kan fimkhur leh zual a ngai hei pawh hi lo en chiah ta ula mi ding hle hle lai te hi hei phei chu a va ding khawlai lo a nia a ke a chhia a sir te tak tak a nia din ni ka chu ka thiam lo ve thlawt a ni a rawn su duh zawk hi a hmu reng a. A ngaihtuah tawk lo a ni mai. Mahse eng nge ngaih dang kha lo comment ve hrim hrim teh u. Tichuan hei fimkhur ngai lutuk a bikin hmeichhia motor khalh hi an fimkhur zual a ngai mipa pawh kan nih tho rualin umm khalh chak lo a tha kan thiam fe tawh hnuah loh phei chuanin ah nupui tling tawh kum upa lam tan phei chuan motor hi khawih tam lo a tha khawp mai lo en ta ula thi lo chauh a ni. Awle thirtute tun tum tan chuan kan duh tawk rih leh phawt ang a, lo hlawkpui lo tangkai pui ngei kan beisei ve tawp mai a, min lo subscribe turin ka ngen cheu a ni. Pawh nise tun tum tan chuan mang tha rih vek phawt ule.